Hei vawiin November ni 12 ni hian Royal Knights Lunglei te chuan Rising Day pualin Charity kan khua Bawlpui V ah an rawn pe dawn a hian hei kan lo hmuak a vanva lei an rawn thleng chiah a an rawn tlan thla duah duah a Rising Day puala mi harsa te tanpuina an rawn nei tur hi kan lawm hle mai a kan lo hmuak a thlam ah te thingpui kan lo inpui anga tichuan khaw lam panin kan kal chhoh pui dawn a ni an rawn thleng mek e mi 20 vel bawr ni turah kan ngai a vanva lei a ni hei hi vanva lei an rawn zawh mek a vanva lei chhakah hian thlam ah kan lo hmuak a ni. Tihian a rawn thleng kim a tlai leilet hmunah hian kan han chawl ang a thlamah thingpui hei khilaiah khian thlam a awm a thingpui te kan inho hnuin khaw lam panin kan kal dawn a ni an ti ropui khawp mai a mi harsa zawk te tanpui ei tura hetianga an rawn pen chhuak hi a lawmawm kan ti tak zet a vawiin ah hian charity ride pangai a nih loh avangin tanpuina pawh mi pahnih hnenah an hlan dawn a charity ride pangai an neih hi chuan mi pali panga te hnenah an pe thin a ni thingpui te kan inzawh hnuin hei ti hian khaw lam panin kan tlan chho dawn a kan inpeih fel tep a umm tihian tlan chho dawn a ni charity ride pangai ah chuan mi panga vel te hnenah te. Tanpuina an hlan thin a tun tum hi chu charity ride pangai nih loh vangin an rising day pual a an thil tih nei vangin tanpuina pawh mi pahnih hnenah an hlan dawn a ni an ti ropui khawp mai an khawtlang a mi harsa te tanpui tura keimah keini khawtlang a rawn thlang hrim hrim pawh hi Bawlpui hi khawtlang tan chuan thil lawmawm tak a ni. Hian khua kan pan chho dawn a helai atang hian kilometer nga aw kilometer sarih vel kilometer riat vel tlan a la ngai dawn a ni. Ang zut zut mai. Khua kan thleng a hei tunah hian Pu Remthanga puina an hman dawn a ni Pu Remthanga hi amah chauh a awm a ni a hian eng emaw a khawsa a kum upa lam kum 70. An tling tawh a, enkawltu chawmtu nei tawh lo kha a ni a, hei vawiin ni hian Royal Knights lung nei ten tanpuina an hlan dawn a ni. Pu Rema kan lawmpui tak zet rualin hetiang tihna chang hria Royal Knight lung nei te chungah lawmpui kha han sawi nawn leh ni se la. Tin, a khawtlang ang pawhin kan khawtlanga mi harsa min rawn chhawm dawr tu te chungah hian lawmthu kan sawi ve bawk a ni e. Tihian Pu Remthanga hnenah tanpuina an hlan hnuin Pi Lalkimi hnenah tanpuina hlan turin an kal leh a. Pi Lalkimi hi Royal Knights ten tanpuina an hlan dawn tih hriat avangin hei helai hmunah hian a lo hmuak a, a inah a lo awm lo va. Tichuan hei helai hmunah hian bazar set a awm a bazar set ah chuan tanpuina an hlan dawn a ni pi Lalkimi hi lal fanu vai pu Vaibawia fanu a ni a amah chu Bawlpui khuaah hian a u leh nau pianpui te an awm tawh loh avangin ti hian mal tak leh khawhar takin Bawlpuiah a awm ve a kum upa lam a ni a mahnia thla eizawnna thla thawk thei tawh lo a ni a mi tanpuina pek khawm te leh chawmna kan tih ang chi te hmanga an tung nung ve hram hram a ni hei helai a lai a. Pi Lalkimi a nia maw? Pi Lalkimi. Pi Lalkimi. Kan veng a. Hei. Umm hei heti laia a lai taka thu hi Pi Lalkimi chu a ni. Pi Lalkimi hnenah tunah hian tanpuina Royal Knights Lunglei ten an hlan leh dawn a ni. A mawi lo lamah min lo ngaihsak lo ula, Lunglei Lunglei khawchhung leh chheh vel zawng zawng ah hi chuan ih ih mi tanpui hian a veng leh a khua hi kan tuam zo deuh vek tawh a, kan tuam loh hi a awm kher lo ang, tichuan hei inkhua hi kan la tuam loh a nia, tichuan aw ka pi. Pi Lalkimi te rawh, Pu Vaibawi tunu te rawh. Fanu. Fanu e. Kan khawlal fanu a nia chu. E khai khai a va ropui ve. Tichuanin mahnia pawh kan sawi deuh duang a hei hun a tam tho tur a ngai ta ila. Kan ve kan sikulah khanin Pu Vaibawi chungchang te hei zirtirtu te chu thil hi kan chhui kan chhui a kan sawi kan sawi chhun ta. History te pawh kan sawi kan sawi chhun ta. Pu Vaibawiah hi saw i kan sikul ka tih chu Lunglei ki kawl sawi ta tawh a bulah sawn Pu Vaibawia in pawh awm a nia aw Pu Vaibawia chenna a nia an hre lutuk ta veng neitute pawn chuan Kan zirtirtu pakhat khan. Tihian Pi Lalkimi hnenah tanpuina a han hlan leh a, tanpuina an hlan zawh hnu hian thingpui dak hial pawh in khawmuang lovin lunglei lam panin an tlan liam leh ta a ni. Keini khawtlanga tanpui ngaite tanpui tura rawn pen chhuak Royal Knights lunglei te hnenah hian Bualpui vi khawtlang aiawh zo lo mah ila, Bualpui vi khawtlang aiawhin thinlung takin lawmthu sawi tak meuh meuh a ni. Royal Knights lunglei te an kal leh zel tura duhsakna an hlan e. Thlalak ho na te kan neih hnuin hlim leh dam taka lunglei an thlen leh ngei theihna duhsakna hlan chungin kan inmang tha ta a ni.